How do organisms reproduce? Chapter 13, Class 10 Science. Kan lo zero do langa. Chapter 13 ni ama sain enge reproduction ziate han soi fi ama sataila. Reproduction kan ti chuanin thil nungte anin thla pun dan a process sakhani kanin thla pun zel danai apoi mo ema chu engtin nge thlen thin enge poimo na enge tangkai na ramsa te thil nung chi sang sanga te thlen danin angem ramsa le nim plants vela te enge an thlen dan danglam na ti vel te kha kan soi do na reproduction hi enge thil poimo mai nia mase video masalama life processes kan ti thil nung te an na ta na poimo kan soi nutrition kan ti te respiration kan ti te khatiang sang ang ma thil enge thil an mishing te mo thil nung te an nun na ta na poimo ani ve kher lem lova an nun the na ta na thil poimo ani lem lova reproduction hi chuti lai ro chonin thil poimo ani thausi ani a chan chu enge poimo na kan ti chonin thil nungte he khovela annom reng thena turin species te maila thil nung chi te an mang mailo na tura an omreng thena tura ta na poimo oni ta ne kan soi chom mo konga reproduction kan ti hi chini theya chu te chu asexual reproduction kan ti le sexual reproduction kan ti te khania tum class a hian asexual reproduction hi lo soi masadon taila a tha ome I sexual reproduction kan ti chuanin sexual is masa potela sexual reproduction kan ti chuanin mi apa oma anu oma apa le anu male le female in kara reproduction na thlen kha apa le anu in kara in thla chona enge reproduction a lo thlen kha sexual reproduction kan ti chuni meita sex involve ani sex kan ti chuanin mi pa ni na emo me chian ina mo kha sex chuni meya male and ya male or female khan meta sex kan ti chuan khami pani involve khan sexual reproduction kan ti chu lo ni ta asexual kan ti ve thung chuanin science a chuanin term pa ngai ma ti te I ti te alo om hianin opposite atan hian man nei atam china asexual kan ti chuan sexual opposite ti na ni mi pa le mechia male le female involved lova thil nung pakhat ama mimal atang topa ain thla chon or ain thla pun chawaka asexual reproduction kan ti chu alo ni mai ta ni asexual reproduction kan ti chuan an individual or a part of it is capable of producing a new daughter individual ti khani ta ni ama lema emo ama pat khoilai mo chang khan enge new daughter individual kha aron siam thei ti kha asexual reproduction definition chu lo ni ta ni a basic features how he into tin lo soi taila asexual reproduction chuan only one organism is involved organism pakhat atokani sexual chun anu le panom ngai kan ti kha ma se asexual reproduction chuanin organism pakhat atong khan organism thar alo piang thina ni example te pon ke la khan soi chho zelanga ase a feature so han soi ma support taila so asexual reproduction chun point mo le mai chu organism lo piang chu ka te kha enge they are genetically identical to their parents khaloni dani again parents somzia chu thil nung pakhata tangin thil nung pakhata lo piang chuaka khami lo piang chuak kha alo pian chuana nen khan anin angvek genetically nen ang thina ne asexual reproduction chuan chuanin asexual reproduction chuan poimo le mai chu gametes in siam lo mi pachi ani mo me chi mo kha in siam lo wa chuan fertilization a thleng lo fertilization chu enge mi pachi le me chi alo in cho pola chuanin enge khata chang khan in thil nung thar alo in siam thina naute te kan che thiam nan theiturin naute lo in siam thina khami process of fertilization khania chu asexual reproduction a chuan a thleng lo ani chuan cell in divide dan hi amitotic or mitotic ani tlang puyani mitosis le meiosis kan khat thiamin ka shia cell chunga chromosome zat kha ain maintain na omzia chu mishing anga te mitosis a thleng thin ta cell pakhat kha pahnia lo in divide don ta se cells pakhat chunga han chromosome somli paru om ta chon cell pahni lo piang chuak te khan ni thum le ni thuma in sem lovin li ruk ve lo om don ani chu mitosis
mga cell in divide chen dan chu lo ni ta ni chu tiang bukin mitotic cell kha in chen to pa ma se chunga chromosome vel kha ange mitosis na ke na in ziranga mitosis on chromosome kha achek wal vela in chen da vela khatiang kha a thleng velawa mitotic a chon simple takin cell kha alaya abung top mai ani chu i asexual reproduction a chona thleng thin ani sexual reproduction a chonin meiotic cell division te thlenga chu adang lam na kha ron soi masani meiosis and meiosis kha chu an la shet fi athiam zel tur anga ya kha asexual reproduction common features te chu alo ni ta ni chun asexual reproduction chu tikhanin kan hrethiam to tur anga ya organism pakhat chaw involve mi pal MHC vel angai lova chuanin cell division kha mitotic or mitotic ani chuan organism ron piang kha mi pakhat atanga ron siam choka kha aron siam chona nen khan identical genetically identical mo include ain ang anin ang lutu kani chuanin gami chain siam lowa fertilization thleng lo bokani chun asexual reproduction ro bo kha chi strang in a thleng thaya chuan hente kan soi fiang fission kan ti te oma budding kan ti te spore formation kan ti te fragmentation kan ti te le vegetative propagation kan ti te kha omtani kan kha ain dot te in tung class im kan soi fi adonani kan soi chong han mulang ama sabira chun fission omtani fission omzia chu cell kha ein divide tinani engtin nge divide kam ti chuan cell kha alo puitling ta chuanin chumi cell pakhat oma cell chu lo puitlinga alo puitling ta tia khan cell chunga khan nucleus kha pahnia ein divide potani ein divide te kan thathiam an chuma pahnia changa nucleus pakhat an ne cell pakhata khan ma se chumi nucleus pakhat chu pahnia lo chang phoka cell chunga khan chuan kha cell lak po kha alai khan ron rectal la constriction lo oma mo alai khan lo pa cell pakhat kha cell pahnia lo chang thin chu asexual reproduction ni chan kan shetro mi pachi le me chechi in chopola changa enge individual thar lo piang nauta thar lo piang ni lawin pakhata oma pakhat kha ein divide chuan achunga nucleus in divide phota anu apona cell in divide level ya pakhat kha pahnia lo changtop reproduction chu thleng in thla punna thleng ma se asexual ni hemikhan thin how example te chu amoeba kan ti te paramecium kan ti te euglena kan ti te khang hawa khanim fission a thleng thin ani fission a ro po tuna kan soi bi kha chu binary fission ani binary fission a chuan pakhat atangin pahni alawin siam ani chuna dot le chuan fission noya bok khanin multiple fission omle theita multiple fission omzia chu pakhat atangin pahni ni lovin cell pakhat oma cell pakhat atang khan enge cell pakhat kan ti khan unicellular organism an ni mio wangin kha cell pakhat top kha thil nung pakhat an ni ngal ti kha kan ro om bok sela mishing cell pakhat lak chu ang ni lovin amoeba kan ti te paramecium kan ti te kha han entena cell pakhat an ni kha cell pakhat top kha an tak sapu mani nga ti kha kan thathiam ome chon multiple fission a chuanin enge thil nung pakhat kha omta thil nung pakhat po kha cell ani mai ta ni unicellular organism a thleng thin kan ti to kha chon chu cell pakhat a chu enge tuam tu ania chu tuam tu chu antinansis ti ten kan search na tuam tu cha ta ka lo oma chon chu mi atuam na chhunga chuanin enge niang I a cell te kha a nucleus te kha niang chu anin divide ta vak thina chon nucleus tharon in siama nucleus pakhat aita malo in siam vaka chuanin achunga khanin pakhat item khan lovin no ta tun thina chon pon lambo ro kha annun theina turin tamo tia insist akora kha aron ke tam ta kharon piang chuak ta thina ni cell pakhat atangin tam ta karon piang chu multiple fission kan ti kha alone ta ni chunga thlen thina chu example a chuan plasmodium kan ti te chuan amoeba kan ti te po kha thil kha a thleng vele thawani chon pani na chuan budding kan soyang intinge asexual reproduction ro budding kha intinge thlen thin budding kan ti chuan in outgrowth bud is formed tin kan soi thina omzia chu thilnunga oma thilnunga changkhanin aron chorani example a chuan in hydra example alo mangtaila
hydra oma tuichung omchi tero te ten ya hydra chu alo puitling kha lo oma chun apanga hanin a branch angde aku angde hian thil thar ron chor hi omani chu ron chor chu ron lian zela chuan chu bat kan ti a mo chuna ron lian zela atopa aku al ange ataksa tangkhan atlathata chumi tlatha chu ange hydra thar lawin siama thil nung thar aron in siam thin ta ni chumi process but aron in siam pata atlatha individual thar aron in siama khami process kha budding kan ti chu lo ni ta ni kan thathiam mang tero thil har sa lu tu kan lo boka asexual reproduction ng vai nge ni kan ti chuan anu le pa involve lo pakhat oma pakhat atang khan but aron in siama atla thil tharon in siam mai ni ka khabading omzia chu alo ni ta ni example la chuanin is kan ti te hydra kan ti te unicellular nia isu hydra chu multicellular organism ani thungani ka asexual reproduction a kan enge achi fission le budding kan ti te chu lo ni phota video array lutuk lo nan chin khatun video tan so kan tu tok le phota nga next class sa adang spore formation kan ti te katia vegetative propagation kan ti te asexual reproduction athen twin dan function ate kha kan se zum le don ni tun class tan chuan this wrong kha phot ro se thank you